Jianju chu khumah chuan an lo mut a, a thlarau chuan a taksa chu a lo chhuahsan a, an lo kil thap a. Chutia an awm lai chuan A Jui chuan thil hre chhuak thutin an hnenah chuan tidam thei tur thil a hriat thu leh chumi la tura a kal tur thu sawiin a kal nghal a. Fox Kingdom-ah chuan va kalin a hmun hma chuan a hma a. Yansuang thil sawi te kha a hriat chhuah tir a, a nutei bulah chuan soil warming grass chu a han dil a, chu thil chuan thlarau a ko let thei a ni. Mahse a lo phal hauh lo, an tana thil hlu tak a nih thu te chu a lo sawi a, eng atan ngei tih a tih chuan a thianten a puihna an mamawh thu te chu a hrilh a. Ani chuan Fairy te awmna a awm reng a, demon a ni a, a awmna hmun tur dik takah chuan awm tur chuan a ti a. Mahse Ajui chuan anni chu a thian tha tak te an nih thu leh amah an puih nasa thu te chu a sawi a. Ani hnenah pawh chuan I bulah ka awm tam lo tih ka hria, mahse ka ngaihtuah a, a tawpah chuan nang lo chu belh tur ka nei lo a ni tih ka hria a, a chhan chu Nang chiah hi ka chhungkaw neih chhun i ni a tih chuan a rilru pawh chu a hneh deuh aniang, a ngawi deuh vang vang a. Mahse a pek loh tur thu leh a ni chu chu hmunah chuan Lalnu a ni a, a thu a pawm dawn lo a nih chuan chhuak tur chuan a ti a. A thil dil ber lah chu lak a lo phal lo bur bawk si a. A tawpah chuan a zui chuan Ka rin ang che in i hmaisialin i sual hle mai tiin rilru na tak chuan a chhuak ta daih a, midang pawhin an lo ko a, mahse chhang lo chuan a kalsan. Daze Mountain ah chuan let lehin a thil lak tum chu a lak theih loh thu leh pawi a tih thu chu a sawi a, mahse anni chuan a theihtawp a chhuah avang pawha an lawm thu chu an lo sawi. Fengming chu rawn kalin Anmahni pui theih dan tur te chu a rawn sawi a, mahse Daze Mountain-a an Immortal Vein chu a chakna an hman tel a ngai dawn a ni. Chu thil chu an ti duh a nih chuan darkar khat chhunga an tih vat a ngai a ni, a ti a. An unaupa an chhan theih nan chuan tiin an rem ti ta bawk. Immortal vein awmna ah chuan kalin Fengming chuan a tih tur chu a ti tan a, a thil tih theihna chuan tichuan midang ho hnenah chuan darkar khat chiah an nei thu leh an tih tur an unaupa Jianzu thlarau chu an hmu a nih chuan hruai vat turin an chah a, tichuan maimi chhingin an tih tur chu an tan ta a. Chutih lai chuan Fengming chuan a rukin midang an maimi chhin lai chuan Grislayer pangpar chu An thlangah chuan a theh thla keuh a, chu pangpar chi chu a rawn cho nghal. Ah Jui leh Ayin te chu hmun pakhatah chuan an lo awm a, chu hmunah chuan tumah an lo awm lo. Mahse dawhkanah hian eng emaw hi a lo awm a, chutiang bawk chuan Yan Shuang leh Gu Jin te pawh chu hmun pakhatah hian an lo awm a. Chu hmun chu underworld a lo ni a, an mi zawn ber Jiang Ju chu an va hmu a. Ani chuan mi zawn nei ni awm tak hian a lo kal apiang chu a lo koh ding a, a lo en zel a. Underworld sipai hote chu rawn kalin an hnathawh a tih buai avang chuan man an lo tum mek a. Mahse Gu Jin te chuan amah hruai tura kal an nih thu chu sawiin kalpui an tum. Chutih lai chuan midang ho chu an rawn harh chhuak tawh a, Gu Jin te pahnih chiah chu an nghak tawh. Fengming lah chuan an lo harh vat a nih loh chuan a pawi thei dawn a ni a lo ti ve bawk a. Anni lah chu underworld ah chuan an la awm bawk si. Gujin te chu rawn lang lehin chutih lai tak chuan underworld lalpa chu rawn inlanin Jiangju chu a rawn la daih mai a. Chutih rual chuan Gujin te pahnih pawh chu a ti lang lawp a, anni pawh chu an harh chhuak ta. Thana takin a rawn ti darh dawr a, an chhehvel te chu. Chu chuan Feng Ming-a God Slayer pangpar thehthlak pawh chu a ti chhe ta daih a. Gu Jin te chuan Jiangzhu awmna an hre tawh bawk a, Underworld lalpa hmu tur chuan Chi Leaf Stone keng chuan hmanhmawh takin an kal a. An hnungah chuan Feng Ming chuan rawn zui ve in eng nge maw hi a ti ru leh keuh a. Demon pa nena an inhmuh chuan a chanchin te chu a sawi a, chu God Slayer pangpar chu a dang pakhat chiah a awm tawh thu leh Chu chu Fairy ho awmnaah chuan a awm thu chu a sawi a, zawng tur chuan an inti ta bawk. Gujin te pawh chu Underworld ah chuan Tree Leaf Stone chu an zuk hruai a, amah leh a token duh Underworld lalpa an hmuh theihna chu an inthleng ta a. Tree Leaf Stone lah chuan thian angin ka en a, anni chuan tiang hian min ti a nia te a lo ti. Gujin chuan pawi a tih thu te chu sawiin Hmanhmawh tak chuan an kal a, Chi Livestone chuan tower neitupa hnenah chuan, I kut te pawh ka khawih lohna rei tawh hle mai. Tiin a'n khawih vel a, ani lah chuan, Ani kha ka ni lo a nia, tiin a lo la sawn daih a. Underworld lalpa hmaah chuan an pahnih chuan an lo ding ran a, an thil duh Jiangju thlarau chu an lo dil a, ani lah chuan aiah eng nge min pek thei ang a lo ti. Eiin chuan, Kan unaupa Jiangju thlarau min pe ni chuan, A thlengnaah chuan buaina a awm lo ang a lo ti ve a. Chutia a thil duh Underworld lalpa in a sawi hma chuan Chi Leaf Stone chu rawn tla lutin Eiin te bulah chuan anmahni pui tur a lo kal a nih thu chu a hrilh sep a. An hmaah chuan Underworld lalpa mi in an hmu a nih chuan an duh pakhat a tihhlawhtlin sak tur thu leh chu chu an dan a nih thu te chu a rawn sawi a. Lalpa chuan a lo hau a. A ruk a, Underworld atanga chhuakin engmah sawi tur i nei lo a lo ti a, mahse ani lah chuan thu dik ka sawi mai a ni a ti ve a, an hnung a biru chung chuan Underworld lalpa chuan ani chuan Jianju thlarau chu la ula, mahse in lo kal chhan pakhat Phoenix Immortal Ascent kha engtin nge Thil pakhat chiah a thlawnin ka ti thei sia, a lo ti a. Chumi man atan chuan Ain chu water condensing base a ni tih a hriat avang chuan a inner core chanve chu inthleng nan a hmang tur chuan a hrilh a. Ain chuan a lo remti mai a, mahse Kujin erawh chuan a remti lo nasa mai. A tawpah chuan a pawmpui ta a. Eiin pawh chuan, Ni dangah Immortal Essence chu lak dan kan ngaihtuah dawn a nia, a ti a. Underworld lalpa pawh chuan a duang an pek tak si loah chuan kal vat turin leh Jiangju thlarau chuan pawnah a nghah thu chu a hrilh a, a kalsawn ta bawk. An kal hma chuan Chi Livestone chuan chum danga a lo kal leh tur thu te chu a hrilh a. Eiin chuan a hnenah chuan, A hmaa i sawi i mi duh kha Underworld lalpa hi a ni tiraw? a tih chuan ngawi turin a lo ti vat a, tichuan anni pawh chu an kal ta nghal. Chi Livestone chuan tower neitupa bulah chuan an thil tih te chu a dik leh dik loh te zawtin an lo inbia a, chutih lai chuan portal pakhat atang hian Underworld lalpa kha rawn langin a rawn hau a, a kal ta daih. Tower neitupa pawh chuan Lalpa hnenah chuan Underworld a awm ho in an hlauh thu leh Chi Livestone chu amah be ngam awm chhun te zinga mi a nih thu te chu a lo hrilh a, ti hlau lo tur te chuan a hrilh a, a ni erawh chuan Nangmah i awm alawm a tih chuan Eng chena rei nge ka awm dawn pawh a hriat loh hi a lo ti a, a hmaa Eiin inner core chanve a dilna chhan kha he tower neitupa tan hian a ni. Brother Jianju pawh a rawn harh ve thei ta a, a rawn harh ve leh chuan midang ho hming chu rawn lamin an that leh that lo a zawt a, a bialnu chu a thi tawh tih hre chhuakin an hruai leh thei angem tih a zawt a, amah a la chak lo bawk nen thisen chu rawn khuh chhuakin an brother pakhat chuan a thil tih theihna hmang chuan a hahdam tir a. Midang hnenah chuan a dam leh vat theih nana an thla fal deuh a ngaih tur thu leh hun a mamawh tur thu chu a lo sawi a, an lo hrethiam hle a, an chhuahsan ta bawk. Eiin chuan a tihdam theihna power hmanga a tanpui rih tur thu Gujin chu a hrilh a, Eiin pawh chuan theihtawpin ṭan a la a, chu chu a Juian a lo hmuh chuan, A inthiam chiah lo a, a thil lak tum a lak theih loh vang te khan mi pakhat hian Jianju damdawi tur hi a lo buatsaih mek a, chu chu a spiritual power tih chak theihna tur a ni a, chu pa hnenah chuan thil pe in ei in ta tur va la ve tur chuan a hrilh a, amah chuan a damdawia chu a lo vil sak a. Hun kal tawh chu ngaihtuah chhuakin a zui tet lai hi a lo lang a, a nutei chuan a damdawi ei tur hi a lo siam sak a, Mahse a ni chuan a lo ei duh lo a, a tlansawn daih. A nutei chuan a ngaihtuah em em a, a dam loh te chuan theihtawpin a enkawl thin a, chutiang bawkin an lal in a va tlawh lai kha rawn lang lehin a nutei mizia chu a dang hle tih a hre thei. Eiin pawh chuan theihtawp a lo la chhuah a. Gujin rawn thlengin chawl rih turin leh hahchawlh a mamawh thu chu a rawn hrilh a, a ngaihtuah hle. Chutih lai chuan Lady Hong Chau kha rawn kalin ani chu chibai te an buk a, eiin ang water condensing beast mai maiin a tihdam dawn loh thu chu sawiin a thil lo ken chu Brother Zian taksa ah chuan a ti lut a, chawp leh chilhin a rawn harh nghal a, a lakah chuan lawmthu te an sawi hlawm. Lady Hong Chau chuan ngaihsak taka Gu Jin-a'n eiin a kuah lai chu a hmuh chuan a lawm lo ru hle a. Gu Jin chu a fala a hmuh duh thu chu sawiin an inzui chhuak a, chutia a fal an awm takah chuan zahna chibai te chu a han buk leh hnuhnawh a. Gojin chuan chutiang a ngaih loh thu leh mi chungnung a nih loh zia te a lo sawi a. Mahse, Lady Hong Chau ve thung chuan Pathian tak tak thisen kai a nih thu te leh nakina a nihna chelh tura a kal a ngaih tur thu te sawiin Ain chu kalsan tur chuan a ti a, mahse Gujin chuan a lo duh hauh lo. Chhang let hrepin Ain chu a hmangaih thu leh a kalsan dawn lo thu chu a hrilh a. Amah pawh chuan kalsan tur a ti lo a, duhsakna hlan zawk tur a tiin a kalsawn ta daih. Eiin te bul a va thlen chuan Brother Jianju chuan a bialnu chu a venhim theih loh avanga hrehawm a tih zia a lo sawi a. Eiin chuan puan pakhat hi pehin, He thil hi in pakhatah kan hmu a, i tana a dah a ni ngei ang a tih chuan a en a, an pahnih lem chu a lo ni a. A thu inziakah chuan amah a zui avanga inchhirna pakhat mah a nei lo thu hi a lo ziak a, an khawngaih hmel hlawm hle a, engmah tih theih an nei si lo. Gyujin chuan Aein chu a room ah a hruai a, a chhut tir a, ngun tak a ngaihtuahin Aein chuan Tunge khawngaihthlak zawk ang an pahniha tiin a zawt a. Gyujin chuan Kha thil kha thleng nawn leh pawh ni se, Brother Jianju chuan a ngai ang bawk a, a hmangaih ber a thlan leh tho tur thu leh ani pawhin chutianga a tih ve tho tur thu chu a hrilh a. Aein hnenah chuan a hma a Chi Livestone ina a der a, Min inneih tir a, ka thutiam kha i la hria em? tiin a zawt a. Hun kal tawh chu rawn lang zuiin Gujin chuan inneih tak tak a, kumkhua chen duna duh thu hi a lo sawi a. Eiin chuan a ngaihtuah chhuak vat. Gujin chuan, Kha kha i ti hlawhtling ang hmiang, naktukah a tih chuan a lo lawm hle a. An pahnih chuan inneih tak tak a, marriage pact siam chu an tum ta a. An inkuah dun ta vang vang. Eiin chu a khumah chuan a let a let a, tho lehin thil zawng tih hriat tak hian a hai kual a. Marriage pact leh eng nge ni tih te chu a chhiar a, chutih lai chuan a kawngka chu rawn rihin a va chhawn chuan Lady Hong Chao chu a lo ni a, ani chu a room ah chuan rawn lutin an brother Jianju a dam vat theihna tur a hriat thu leh a puihna a mamawh thu a rawn hrilh chuan Eiin pawh chuan a lo remti ve mai a. A zui chhuak ta a, hmun pakhatah hian kalin tlang bul hi a ni a, chu tlang sira thingah chuan theira a awm a, chu chu a lak a ngai a ni. A chhan chu chulai vengtu barrier chu water condensing beast chauhin a pal tlang theih vang a ni. Eiin chu thlawk lutin amah tak takah chuan a rawn chang a, thei chu awlsam tak chuan va zawng hmuhin a lo thei a, mahse a let lehlam chu Lady Hong Chao khan Thli nasa tak a ti thaw a, a che sual a, Eiin chu a sir bangah te chuan va intauhin thingzar pakhatah a tang ṭawk ṭawk a, chutia awm chu tih tlak ngei a tum a, chutih lai chuan Gujin pawh chu a mu lai a rawn harh zawk a, Eiin hming lam pah chuan a ti tla ṭep tihah chuan an brother pakhat kha rawn thleng hmanin Eiin chu a lo chhan hman a, a lamah chuan dawi pheiin Eiin chu nikhaw hre loin a awm zui ta bawk. Gujin pawh rawn lang ve hlawlin Eiin chu a rawn buaipui nghal a, eng nge a chungah thleng a tih chuan Brother Jianju pek tur theira a lawhna ah thli a nat avanga a chetsual thu leh hliam a nei lo a, a harh leh vat tur thu an lo hrilh a. Gujin chuan a nghawngah chuan mark siamin mi in tihnat an tum chuan tuna chinah keima'n ka venghim zel tawh ang a ti a, Lady Hong Chao pawh a lungawi lo hle. Gujin te an kal liam hnu chuan Lady Hong Chao leh an brother kha inbia in brother chuan khang a thil tih te kha ti tawh lo turin a hrilh a, Gujin te inkar chu pawh then ngei a ngai a a hriat tlat avang chuan brother pawh chu a hau hrep a, an chunga thil tha lo a thlen a hlauh ve deuh avang chuan brother pawh chuan an master in a kal hma a a thil dah chu Lady Hong Chao chu pe in chu chuan a puih theih tur thu chu a hrilh a. Eiin chu a room ah Gojin chuan mutin a lo harh ve leh chuan a thei loh kha eng nge chanchin tih rawn zawtin Brother Jianji rawn pek thu leh a that leh vat tur thu chu hrilhin amah chu hahdam tur chuan a hrilh a. Eiin pawh chuan, Ni e, naktukah nangmah nen thil pawimawh tak ti tur kan nei si a, kan hahdam ange a ti a, a muhil chhunzawm leh nghal. Gojin pawh chuan a chhuahsan ve mai a. Gujin chuan a chem hmang chuan a lo in meditate mek a, pawn atang chuan Lady Hong Chao chuan lo hmuhin a hmaa an brother pakhat thil pek kha hmangin a han ham a, engemaw hi rawn chhuakin chu chuan Gujin chu a va pan a. Chutia a awm lai chu a rilru leh ngaihtuahna ah chuan lutin eiin nena hun pawimawh tak tak an hman te leh an induhna te chu a ngaihtuahna atang chuan a la chhuak a. Pawn lam pan chuan a thlawh chhuah pui leh daih a, Lady Hong Chau chuan lo tih chhiat a tum a, mahse an induhna a chak em avang chuan a thei lo. Amah pawh chuan mak a ti hle a, bawmah a khung ta zawk a. Zing lo niin a zui pawh chu amah a lo kal kualin a inngaihtuah nasa hle mai a. A nutein Fairy Realm chu a awmna tur a ni lo a tih lai te chu ngaihtuahin a rilru a buai hle a, Ein room ah chuan va kalin a lo la inchei nalh hle zui. A kawr te chu a mawi hle a, a zui pawh chuan I mawi hle mai a lo ti a, ani lah chuan a kawr a neih dan te, a phur zia te chu a lo hrilh a. Darthlalang hmaah chuan thu in a sam cheina te chu a enkual vel a. Eng zawk nge nalh tih te chu a zawt a, chutih lai chuan a zui chuan Demon Realm ah min lo zui la, hei aia mawi hi a awm teuh mai, chu bakah helai aia nuamin a free zawk a te tiin a lo thlem ve bawk. Mahse a thil sawi chu engmah pawh a lo ngaihtuah miah lo a, Eiin chuan a buai em avang chuan Engmaw han sawi leh teh a lo ti a, Ajay chuan Eng ngei tih dawn? a tih chuan Vawiinah Gurjin nen inneihna kan hmang dawn, kan pahnihin marriage pact kan siam dawn a ni a lo tih chuan a lawm lo hle a. A thil zawh a nalh leh nalh loh tih vel pawh chu a vaiin a nalh lo tiin a chhuahsan daih. Eiin pawh chu Gurjin room lam panin thawveng deuh chuan a va kal a, pawn atang chuan Kan thil tih tur kha i theihnghilh em? te tiin a han au a, mahse a rawn chhan theih si loh ah chuan a zuk lut a, Gurjin chu a lo la mu hi a lo ni, a room lah chu zu rim hi a lo nam nasa em em mai bawk a. Eiin chuan kai tho in, Engvangin nge zu tam deuh i inkher a? tiin a hau nghal bawrh bawrh a, ani lah chuan Enge zing zing ai rawn ti a? tiin a lo bo hle. Eiin chuan, Vawiinah pek kan siam dawn kha a tih chuan a ngaihtuahna ah chuan an master awm lai kha rawn langin master servant pek a sawi kha a hre chhuak a, chu chu emaw a ti a, Awle a lo ti ve mai. Eiin lah chuan intifai la kawr mawi deuh rawn ha ang che aw a ti a. Ka kawr hi en la, a in match tur thlang la a ti zui zet a. A kalsan chu Gujin lah chuan Tinge inchei kher a ngaih le a lo ti ve neuh neuh bawk a. Hmun pakhat hi lo langin Eiin leh Gujin te chuan pangpar te an lo thliak a, an lo kal dun a, lui te chu kanin Gujin chuan a lo tanpui a, Eiin chuan nuam a tih hmel hle. Mahse Gujin la chuan engmah a hre tawh bawk si lo. Lui kamah chuan awmin Gurjina'n lung vel hmanga a infiam vel lai chuan Eiin chu a bulah awmin pangpar te chu a bengah a lo zep a, a han kuah vel chu Gurjin chuan mak a ti ṭan hle a. Eiin hnenah chuan, Naupang chhiah deuhin awm suh, mipa bula i awm chuan chin tawk hriat tur tiin a lo hrilh a, ani lah chuan, Kan inkarah engvangin nge chung a pawimawhna a lo ti heu bawk a, an kalsawn a hall ah chuan pek siam dun tur chuan an ding dun ta ran. Gujin chuan an thil tih tur chu a han ṭan ta a, mahse a tum chu master servant pek lek a lo ni a, chu thil chu thil har a ni lo tiin ṭan mai a tum a, mahse Eiin chuan Chu chu a nih loh thu leh marriage pack alawm kan innei dawn kha a lo ti sam et a, ani lah chuan mak a ti ngang mai e. Fiamthu mai mai a ni hleinem chungte chu tiin a lo sawi a, Eiin pawh chuan Ka fiamthu hleinem, nangmahna lawm rawt min duh thu i sawi vang a nih kha a han tih chuan Gujin chuan Ka ngaina che lawm, mahse nau angin alawm ka ti a tih chuan mak a ti hle a. Min fawp bawk a, khangte kha dawt tihna em ni a tih chuan Enga, ka fawp che maw tiin Gurjin chu a chhawng hle a, Eiin bulah chuan I chungah dik lo taka ka che nih chuan min ngaidam hram ang che a tih chuan a inrin loh hlanin Eiin chuan a rawn fawp a, lo nem sawn vatin Duh tawk rawh a lo ti a, Inbengdaih kan ngai tiin a kalsawn ta daih. Eiin chuan mak a lo ti hle a, Lo ding lawk teh tiin a um zui ta nghal. Eiin chu Gujin zawng chuan a room bulah chuan a va kal leh a, a va au vel a, mahse Lady Hong Chau khan a lo pan a, Enge hetai tih? tiin I awmna hmun tur hre rawh tiin a niang water condensing beast hnuai hnung takin Gujin ang mi a lo duh ve te chu a dik lo thu leh a phu loh thu te chu a hrilh chiam a, chu mai bakah Gujin chu Fairy na ran a nih loh thu chu sawiin, Pathian te thisen kai niin nakinah a awmna hmun tur dik takah a la awm tur thu te leh Eiin chuan lo tibuai lo tur te chuan a hau chiam a, mahse Eiin pawh chu lo zam mai loin a hnenah chuan Water condensing beast te chu kan dam rei lo a ni maithei, fairy dang te aiin, mahse kan hnuai hnung kher lo. Chuanin Gujin pawh chuan a nihna min hrilh lo vang a hre lo mai ka ni, mahse nang ang hi chu a ni lo ang a lo ti ve leh a. Chutia an inhau lai chu an piah atang chuan Gujin chuan a lo hre ve reng a, rawn inrawlh vatin Lady Huang Chao chu duh tawk tur chuan a rawn ti a, ani pawh chu a ngawi nghal hmak. Eiin pawh chuan lungawi loh hmel tak chuan a kalsan ta daih. Huanah chuan Brother Jianju kha lunglen hmel tak a lo thu in a mihring bialnu lem kha thing hian a lo kher a, Enin a lung chu a leng em em a, chu chu a piah atang chuan Eiin chuan lo hmuhin a va pan ve a, a bulah chuan va thuin an pahnih chuan an ti ti a. Eiin chuan, A bialnu kha mihring a ni tih i hria a, chuan kan dan leh duh ni hrechiang viau si a ti nge in inngaihzawn lui a? a tih chuan a ni ve thung chuan, Ni e, ka hre chiang a, mahse kan induhna a nasa em a, chu loah dan pawh hre mah ila, keima'n ka venhim theih ka rin vang a ni a, mahse kei ve tehlul hian engmah ka ti thei si lo a, an hremna pumpelh turin ka chak tawk lo a ni, a ti a, a rilru chu a na hle a, chhunzawm zelin engvanga a bialnu chauhin hremna tawp khawk dawnga thi ta nge a nih tih chu a hriatthiam loh thu te chu a hrilh a. Eiin chuan a lo ngaithla a, a hnenah chuan, Kei pawhin engtin nge ka kalsan theih ang, kan inkar a zauin a inhlat viau tih chu ka hria a, a tih chuan Brother Jianju chuan, Eiin, Gujin a nihna dik tak i hre tawh em ni? Keimah leh Master chiah khan kan hria asin a lo ti vat a, a hriat thu leh a rilru nat thu te chu a sawi a, Ein chuan a hnenah chuan a mihring bialnu a inchhir lo ang bawk a, a chungah eng pawh thleng se a inchhir dawn lo thu chu a sawi a. Brother Jianju chuan chutiang ti ve lo turin leh a ni talin chutianga natna a tawh loh a duh thu chu a lo hrilh ve a, mahse Ein chuan Gu Jin chu a lo duh hman tawh em si a. An piah atang chuan brother pakhat chuan lo en rengin a rilru pawh a lo na ve hle a. An inhmuhkhawm thinna hall-ah khan lo dingin thil hi a lo ngaihtuah a, amah hmu tur chuan Gujin chu a rawn lut a. Brother chuan Gujin hnenah chuan Heavenly Palace atanga kohna a dawn thu leh kal vat tur chuan a ti a, ani pawh chuan a lo remti ve mai. Mahse, Eiin ka hruai ve thei ngem a tih chuan a theih loh tur thu a lo hrilh a. Gujin chuan. A hnenah chuan, Ani chuan Eiin hnenah ka lo haw hunah thil tha tak tak leh eitur tui tak tak ka lo hawn tur thu chu lo hrilh rawh tiin a hrilh a, a awm loh hlana lo enkawl tha tur chuan a chah nghal bawk a, a kal ta nghal. Eiin pawh lo langin Brother khan Water Condensing Mountain map lo pein a kal dan tur te chu a lo hrilh a, ani pawh chuan a lawm thu te a lo hrilh. An brother chuan a kal nghal theih thu leh a kalna tur pawh an buatsaih thu chu a hrilh a, Eiin ve thung chuan, Gujin hi i lo hmu em? Ka zawng a, mahse ka hmu miah lo, a tih chuan Heavenly Palace lamah a kal thu leh a cham rei tur thu chu a hrilh a, a lungawi vak hmel loh hle. Eiin chu lo in enkawl tha turin a ti che a, a tih leh ngial pawh chuan, Awle, ka lo in enkawl tha dawn nia tiin a chhang a, a kalsan ta bawk. A lungngaih hmel hle thung. Eiin chu Kuingi hian a chuanna tur bulah chuan lo nghakin a hnenah chuan, Nangmah a kal chu a ninawmin a khawhar thlak duh dawn emai, midang nangmah zui turin kan awm reng a nia. A zui lah Demon Realm ah a lo let hman tawh a, Gujin a awm si lo a tih chuan amah a a kal theih thu leh a lawm thu te chu a hrilh a, ani chuan engtik lai pawha a lo let theih thu leh Daze Mountain chu a in ang a nih thu te chu a hrilh a. A zui pawh Demon Realm ah chuan lo awmin a inah chuan zu te a lo in a, a hmaah te chuan hmeichhe thenkhat te chu an lo lam vel a, mahse an zinga mi chu eiin ang hian a hmu ve tlat a, a va kal hnaih chuan amah a ni lo tih a hriat avang chuan min chhuahsan vat ru tiin a chhuah tir vek a, an kal hnu chuan eiin chu tuman an thlak thei ngai dawn lo a nih hi a ti zui bawk. Chutih lai mek chuan Eiin pawh chu a tum ram chu a lo thleng ve a, Water Condensing Mountain a thlen chuan a chuanna sakawr chu dingin a chhuk a, amah chu tuikhawh thlaah chuan thlawk lutin hmun pakhat hi a va thleng a, chu hmun chu thil pawl tle sep sep hian a lo bawm vel a. Eiin chuan a power te chu a han ti kual vel a, Chu veleh a awmna ah chuan in te lo langin tlang hi a lo ni a, a mawi hle a, ani pawh a lawm ve hle. A han enkual vel a, a awmna te chu. A water condensing beast tui ken a unaunu anga sawi chu dawi chhuakin, Helai hmunah hian tha takin i rawn piang thei ang tiin a hma zawna tui khawhthla ah chuan a ti phei a, chutah chuan a puitlin vat theih nan a dah dawn a ni. Daze Mountain chu lo lang lehin Queenie chu a zui chuan a rawn thawng thut a, a phu chiang hle mai. Ani lah chuan, Ehe nang i law, engtin nge lo kal thei a? tiin a hmu chu a lo lawm hle a. Ajui chuan a hnenah chuan, Min han hrilh teh anni pahnihte kha engtin nge an awm tak zel? a tih chuan a lo bo hle a. Anni maw? a lo ti hu. Eiin leh Gujin a tih chuan, Aw, anni te chu hmun hrangah ve ve an awm tawh alawm. Eiin chuan Water Condensing Mountain lam a pan a, Gujin lah Heavenly Palace-ah a kal bawk a a tih chuan Ajui chuan, Eiin in Water Condensing Mountain a hmu chhuak tawh maw tiin a awmna chu hrilh tur chuan a ti ve vat. Eiin pawh chu mal tak leh khawhar hmel tak chuan amah chuan a lo thu a, a hma zawn tui khawhthla lam hawi chuan a thu a. Water Condensing Beast tui chu a keu hun a nghak deuh tawp mai a ni. Chutih laiin Heavenly Palace pawh lo langin Gujin pawh chuan tunah hian Eiin in eng nge ti ang aw tiin a lo ngaihtuah ve mek bawk a. Eiin chutia amah chauha a thut lai chuan a Joy chu rawn thlengin a rawn ko a, an inhmuh chu an lawm ve hle. Eiin hnenah chuan a mawi hle mai, a tlang chauh pawh ni loin a tui te pawh a mawi vek a nih hi a tih chuan ani chuan Chung mai ni hleinem, engkim hi a mawi vek mai tiin a tlang chanchin te chu a lo hrilh ve a. A hma zawna tui khawhthla a tui a dah pawh chu a rawn keu hunah chuan keimah chiah ka ni dawn tawh lo a tiin a hlim hmel hle. Hre chhuak thutin Ajay hnenah chuan he hmun ka hmuh hun a i awmna tur ram ka pe ang che ka tih kha ka la hria nia tiin a duhna lai thlang tur chuan a ti a. Chu veleh aw hian an pahnih chuan Tunge he water condensing mountain hi rawn hawng a kan phalna ni loin tiin mi pakhat hi a rawn inlar a. An pahnih chuan engmah pawh an sawi hman lo. Chu pa chuan chhuak vat turin leh naktuka an la chhuak lo anih chuan tihluihna a an chhuah tir tur thu chu a rawn hrilh a, a intibo leh nghal. Eiin chu a hamhaih hle a. Water condensing beast ka ni tih ka lo hrilh nghal mai lo a ni a tih chuan Ajay chuan ti lo turin leh mi in a nihna dik taka an hmuh chuan a tana that lo thu a sawi chuan tih ngaihna a vang hle mai an ti a. Ajay chuan a hnenah chuan Demon Realm-ah ka rualin lo kal leh ta che. Chuan i tan hmun ka pe ang che, helai hmun aia mawi zawk leh nuam zawk ka pe ang che tiin amah chu a inpuang a. Eiin hnenah chuan Ka duh che a ni Eiin. Nangmah ka hmuh chhung chuan ka hlim ang, chuan ka hnenah i awm chuan ka veng him tlat ang che a tih chuan Eiin ve thung chuan a lo ngai thu tak lo hle mai a, ngawi hmak turin leh an inhmuh tir ata dawt a sawi peih thu te chu sawiin a hau ta nghek zawk. Chutia an inbiak lai chuan Ian Shuang pawh chu rawn thlengin A Jue hmuh chuan nang pawh i lo thleng tawh elaw a rawn ti nghal a. Eiin hnenah chuan Daze Mountain a tlawh thu leh a chanchin a zawh a, Water Condensing Mountain a hmuh thu an hrilh thu te sawiin a rawn kal vat thu chu a hrilh a. A tana a hlimpui thu leh a thil zawn a hmu tawh bawk a, chuvanga lawm ngei tur te chuan a rawn phur hle a, mahse anni chuan an thil tawn te chu lo hrilhin an rilru pawh a hah tlang hle. Yan Zhuang chuan Eiin chu eng pawh tawk se a puih tur thu te hrilhin a hnem a, chu bakah chu hmun a neih theih dan tur chu a hrilh bawk. Yan Zhuang chuan Eiin hnenah chuan thil pakhat i tih theih chu Heavenly Palace-ah intihsiakna a awm ang a, chutah chuan pangana chin chung lam i nih phawt chuan nihna sang tak i hauh thei dawn a. Chuan, nang chuan i awmna turin he hmun hi ka duh tiin dan ang thlapin i ta a ni dawn a ni a tih chuan Eiin chuan a huphurh ru hle a, Pangana tal ka ni a ngai maw? a tih chuan Yanxuang chuan, Aw, mahse lungai mah ta che, Gujin pawh tunah Heavenly Palace ah awm mek a, a pui thei dawn che alawm a tih chuan A Zui chuan, Ani kha rawn sawi chhuak mah ta che tiin a han khap a, Eiin pawh chu a lo hnual leh tawh hle. Heavenly Palace chu lo langin Peacock lal leh pa fa pathum leh Emperor chu lo thu hoin an inneihna tur thu te chu an lo sawi ho a. Peacock lal chuan Emperor hnenah chuan. Nakinah hun lo awm turah i nihna hi i hlo ang tih a hlauhawm si a, chuvangin Emperor i nih reng theih nan kan pui ang che te tiin a lo rem ti lo a. Tuna a nihna chu theih tawp a tha a, a hna te tih a nih thu te chu a lo sawi ve bawk. U Shua unaupa lah chuan, Hall Master ah min dah ta che, midang daih dah ai chuan inchhungkhat tur kan ni tho a, a tha daih zawk a, ka pui thei zawk dawn che alawm a tih chuan, Ani erawh chuan dan a awm a, dan ang chiah a tih theih thu chu a sawi a, Hushua pawh chuan a lo tuihnih ve a, tichuan a unaupa chu Emperor chuan Hall Master i ni duh anih chuan intihsiakna ah tel turin lo inbuatsaih la a ti ta daih. Tichuan Peacock lal chuan lo pawt chatin zu naute chu dawmin an inhau ta bawk. Chutih lai chuan Eiin pawh chu a lo muhil thei lo a, Yan Zhuang chu a bulah rawn kalin, I mu thei na nge? Ti nge nia? a tih chuan ani chuan, Ni e, naktukah Heavenly Palace ah ka kal dawn si a, Gu Jin pawh ka hmu ngei dawn si a tiin a lo chhang a. Yan Zhuang hnenah chuan, Human realm a an awm laia Chi Livestone ina a thil tih tir te atanga feelings an neih tak te a lem vek em ni tiin a zawh chuan ani chuan a nih loh thu leh khatih laia Gu Jinan a ngaihsak zia te kha a han hrilh a, Ein pawh chuan a ni alawm mahse tunhnai hian a inthlak vek si a a ti a. Yan Shuang hnenah chuan eng anga sang pawh nihna chel mahse nakinah nupui a nei ve ngei anga tiraw a ti zui bawk.